Politician te aia kan mamawh mek. Kan ram dinhmun ngaihtuah hian tute party mah kan sawi chhan bik lova, a chhe hle a ni tih kan hre tlang. Politics piah lamah kan tlawmngai pawl kalphung leh inthlan dan bawlhhlawh te, politics hamthatna kailawna kan hman duh dan te, kohhran kal dan kan ngaihmawh tlan kan zawm loh theih si loh mek te hian mi tam tak rumna a thlen mek a ni. A tak ramah pen chhuak lo mah ila, common taxi hian thil hmuh leh hriat avanga rum vawng vawng chang a tam a. A eng ber hi nge khawi laiah hian nge bul tan tur, engtin chuan nge siam tha tur tih thlenga ngaihtuahna chaw hlei thei lo chuan thih phah thelhna hial fake account phenah hian min thlen a ni. Heti hian kan mamawh nia ka hriat ve tarlang ila, sawikhawm laih laih a hun ta e. Pakhatna politics luhchilh tum lo midik. Sawm pawh a ngai lo panga a tawk. Midik mi hming tha ni satliah lo mi huaisen panga chauh a taka pen chhuak ngam intel khawm a ngai. A tak ramah heng mi panga hi an intel khawm a ngai a, lehkha thiam leh inzir peih an ni tur a ni. An dam chhunga politics emaw political party luhchilh tum miah lo a ram hmangaih an ni tur a ni a. Mla, MP, Minister an nih dawn loh avangin hausak an tum tur a ni lova, mipui support na nasa tak karah party atanga thlemna lawm thei karah pawh sorkar term thum lo awm tur thleng tal dik taka sorkar khalhtu an nihna tur an thlir pha tur a ni ang. Kum naupang tak an ni tur a ni lova, kum 45 atanga kum 60 inkar ni thei se a duhawm hle. Party vawn chu sawi loh party awn lam leh tan ruk tak ngial pawh an nei tur a ni lo. Tu pawh hmachhawn thei turin an neutral hle tur a ni. Eizawnna kawnga bul tanna fel lo ru tak leh mi rinhlelh tun dinhmuna vantlang rinhlawh tuma ngo leh society-a thil phalna mi rilru hneh tum ang chi tan chuan hmun a awm tur a ni lo. An hna tur chu kan midik sorkar hnathawk leh thawk lo ten thubelh chian dawl Finfiahna chiang tak zir chian zui hnua bawh zui tlaka ngaihah dan anga hrem ngei turin chak takin hma an la thin ang. Pahnihna, lang lo tura thuruk mite, mi rinawm tak sawm a tawk. Heng mite hi mi sawm intel khawmah hian an tel tih tu man an hre tur a ni lo. Kum 35 atanga 50 inkar an ni tur a ni. Kohhran upa sumdawng sorkar hnathawk tan pawh theih vek a ni a. Thuruk thup thei tak, an chhungte nupuite pawhin he pawla an awm an hriat loh khawpa fimkhur mi an ni tur a ni. Politics lamah hnuhma an nei tur a ni lova, tan bik leh awn bik an nei tur a ni hek lo. An tan hian ruahmanna leh hmalak dan tur instruction fel tak pek leh duan a ni ang. Phone leh internet hman dan thlengin tumah veng leh chhungte inhriatsak pawh a ngai lo. Hel pawl rawng a kai in ti nghal mai thei. Heti zawng hian sawi la, ruk ruk leh ruihhlo lakah khawtlang a lo him nan JSC din a ni thin a, rampumah ruihhlo do nan SRS te din a ni bawk thin. Heng te hian tumah in thuneihna an pek loh, mi in kalhsak te, mi vuak hrem, dawp hna te an thawk thin a. Kan police te meuh pawhin danin a phalsak loh chuan kut thlak theihna an nei loh laiin heng te hian kut an thlak fo thin. A then te phei chu vanduai thlak taka an kuta thi ta te pawh an lo awm tawh thin a ni. Mahse ruihhlo, ruk ruk leh mi suam avanga ram leh khawtlangin a him phahna an nih avangin tu pawhin kan thlawp a, dan lo angin chet an la chung pawhin police te nen an lo thaw ho tha em em a, tuman kan dem lo. An thahnem ngaihna leh inpekna kan fak zawk em em thin a nih hi. Heng mi sawmte hi hetianga thawk tur an ni dawn a, ruihhlo thil ruk satliah ar ruk tiang chi te, insual buai, khawtlanga buaina siam tih lam an buaipui dawn lo va, kan ram kalphunga kan chhiatpui ber, corruption te, contract hna chhe lutuk te, politician dik lo taka che thin te, sorkar hnathawk dik lo taka thil ti thin te lakah na taka demtu ni lovin, Zilhtu te an ni dawn a ni. JSC te SRS te ruihhlo laka an chet angin hlemhle leh diklo lakah an che dawn a, mi hlemhle te chu zan hnih khat an kawl ve chang pawh a awm veng a, tumah an that tur a ni lo. Ruihhlo zuar ten dan lova in kalhsak an tawk te, an vuak te ben te, dawp te an tawk a, mipuiin kan support tlat ang hian thudik Zoram mipui hriata puan chhuah a nih theih nan zilhtu an ni ve dawn a nih chu. Helna leh ralthuam lam a ni lovang. Pakhatna leh pahnihna hi inhretawn miah lova inzul taka kal tur a ni ang a. An inkarah hian tu hriat mah ni lo, hnathawktu an awm ang a. Chu chuan bitum tur a kibakawiin an hrilh thin ang a, ruahmanna pawh an siam vek ang. Khaikhawmtu hi a pawimawh ber dawn a, an ruahmanna pelin kal tur a ni lova, ruahmanna fel rin tlak tak an siam thin thung ang. An vai hian tuemaw huat zawng laka phuba lak duhna rilru an pai tur a ni lova, rilru thianghlim tak puiin ram an hmasak ber tur a ni a, ram mipui tawrhna leh ram rotling sawpchhiatnaah chauh an insawr bing tur a ni. Camera tha tak a ngai dawn a, thil dang neuh neuh tar lang lo ila sum mamawhna a awm dawn chiang a. Heti chung hian tumah dik lo taka sum hneh chhuh tur a ni lova, ram tana thawktu a ngaituten phal taka an hmalakna tura an pek hmangin ke an pen ang. Hmalakna tumah sum an chawitir tur a ni lo. Hetiang hmalakna hi tu sorkarah pawh kan mamawh chho zel dawn tih a lang reng mai a, ruahmanna fel tak nen Tharum thawhna lam hawi ni lo hmalakna, Zoram chhan chhuah nan inthlan lawm leh hma ngei hian rilru fim pu, mifing hui khawmin, mi hlemhle te tawmim leh mualphawhna tur hian hmalakna kan ruahman ut tawh mai dawn em ni ang? Ram hruaitute pawhin mawhphurhna lian tak an neih hi engangin nge an hlen chhuah thin? Ram hruai an tum dan leh thil tih tum tihlawhtling turin conviction nghet leh principle nghet neih a pawimawh em em a. Mla or Minister nih ve duh a chumi atana vote zawn nana thil tih theih miah lo tura a ngaih tiam ta mai te hi ram leh hnam pawisawiina tih mualphona a ni a. Lo tling mah se ramin a chhar lova, ram leh hnam kan rinna leh kan society thlenga tih chhiatna mai a ni. Ram hruai hna thawh kan tum chhan, politics kan khelh chhan hi chiah puam ang leka hman kan tum a nih chuan kan dam laiin Chil min chhak ang a, kan boral niin kut an beng ang. Ram hruaina hi sum siamna hmun a ni lo va, hnathawhna hmun a ni a. Sorkarna siama rorel leh thuneihna chan hrim hrim hi a pawimawh lo va, a tul hek lo. Kan tum leh a pawimawh ber chu ram mipuite hnena sorkar tha pek a ni. Thu dik zawng lova thil tih fel lo leh dik lo sawi mawia tan khawh tur ni lovin, mahni dik lohna a awm pawha huaisen taka pawma insiam tha ngam hruaitu kan mamawh a ni. Sorkar thaah chuan thil tha tih a awlsam a, thil sual tih a harsa thin. Sorkar tha lovah chuan mi dik lo te an hausa thin a, sorkar thaah chuan retheih a zahthlak thin. Sorkar thaah chuan mipui an himin an hlim a, ram roreltu te an that loh chuan mipui mangangin an rum thin. Party in duhsakna pawh hi sorkar tha kan neih loh vanga awm chauh a ni. Sorkar thaah chuan mitin duhsak bik an ngai lo. Sorkar tha siam tur hian mipui kut hi a chak em em a, kan pawimawh hmasa ber a ni. Mipui hian kan hlut zia hi kan chhut a kan hriat tlat a ngai tak meuh. Ram leh hnam hmasawnna thlen tur leh kan zahawmna humhim turin kan beng fah zawng leh mihring chak lohna ni fo duhamna leh tlakchhamna hman tangkai tuma tawktar chi tintiama min rawn hnaihtute hi kan tan kan ram leh hnam kan sakhaw tan an him lo tih hi a thunawn ang maia kan vawn khiau a tul. Hetiang level deka dinga min ena hruai mai mai tur kan ni tawh lovin ka hria. Sorkar tha tak tak siam tur hian sorkar leh mipui kan inlawm tawn a pawimawh. Sorkarin mipui a kaihhruaina a hmasawna kawng zawha hlawhtlin a tum tak zet em? Minister, mla, Officer rual leh party-a thuneituten ram leh hnam hmasawnna tura a nih dawn phawt chuan anmahni sum leh pai, an dinhmunah tlakchham leh harsat hi huam a ngai a ni. Hleih neihna nghawngkawl leh Inthliarna khai diatin mi tam tak sal beh a la ni a, thenawmten dinhmun sang taka rahbi an ker laiin retheihna thliar kar khawhar thlak takah kan unau mi tam tak an la cheng a. Kan thenawma kan unau leh kan thiante tlakchhamna in a kaihkuah chhung chuan keini hi hlawhtling intiin nuamsa tak leh hnianghnar takin kan awm thei lovang. Dinhmun khir leh harsa taka an awm avangin kan unau tam zawk chu an tel ve ngei ngeina tur khawtlang leh kohhranah pawh an inkil tawih tan mek a. He kan ram ngeiah pawh hian mikhual dinhmun pawh luah pha lo kan unaute hian thinlung an tina thin ngawt mai. Kan nihna dik tak ni si lova zel din thu leh tuna tih tur leh tih theih thil tam tak nakina tih tura khek a, Na chhawkna damdawi ei anga muangchanga inawih khawtlai nan hun a awm tawh lo. Tun hi democracy thutiam a taka chantir hun a ni. Mizoramah zalenna leh intluktlanna ni khua a var a, kan chanvo dik tak pek kan nih hma chuan chawlh leh muanna a awmin ka ring lo. Chuvangin lungawi lohna ruah thimpui hi a kiang mai lovang. Rorelna dik khua a var hma chuan a dik lo deuh a, a tha zawk beiseia eplenna thlipui hian kan hnam lungphum hi a sawi nghing reng ang. Rorelna dik inpuiah Mizoram mipuite hi chen a chak awm tawh mang e. Politics hri tha lo avangin kan thenawm kan veng leh khua mite nen hian kan inkarah min daidangtu engmah a awm tur a ni lo. Anni an zalen loh chuan keini hi kan zalen thei bik lo va, kan him loh chuan anni pawh an him chuang lo. An tlak chham chuan keini hi kan nuamsa thiang bik lo. Mahni hmasial vangin he kawngah hian anni leh keini hi hnung lam hawiin kan mal tlat a thiang lo. Chuvangin politics dik lo chu a ngaihtuahna fim hmang thei lo kan nih a rem ve lo e. Ka ngaihtuah thin, ruling tan chu tih chhinchhiahna thinlungin ram leilung fate chanvo chang ve phak lova a siam chhung chuan kan lungawi thei ngai hek lovang. Rorelna dik tui anga a luan a, dikna luipui anga a luan hma chuan he Mizoram leh hnam tan hian kan beih a kan tan fat fat zel a ngai a ni. Mi tam tak ram leh hnam thatna duh tak tak avanga rethei tlachham nasa taka tuar mi nuihzat leh dah hniam hlawh thawpik taka awm mek an awm tih kan hria. Thenkhat chu tunah pawh beiseina aia beidawnna in a hneh mek. Kan ramin thil tha lo zawk a thlen lohna tura beiseina lo um fan fan ate hi an zahawm kan ti takzet a ni. Kan society hlutna leh nawmna dik lo taka sumdawnna hawia kalpuia mi hniam zawkte awp bet a, sorkar chakna mahni invulhna atan leh inhrosakna atana hmanga inrik rapna te hi thawnthua chantir a, dikna leh zalenna tui hna lui anga a luan hun te hi kan rilru a dik a, kan huaisen ngam phawt chuan he kan tlangram boruak nuam leh rilru dik pu Mizo hnam kha khawvelin an hmu leh ang. Nitin eikhawp dila tawngtai thin kan ni. Nitin hian kan mamawh loh thil avangin kan buai a, kan lungngai a, kan mangang a, rilru fim kan pu thei lo thin. Mitin chunga thleng thin thihna avangin keini hi kan la boral vek dawn. Thuneihna leh dinhmun tha hi tumahin kan changin kan nei reng dawn lo. Duham viau te hi a ho ngawt asin. Chuvangin kan thei ve lai hian midangte tan nung ila, midang pawh kan tan an nung ve thei ang. Midangte tana thil tha tihsak ngai lo tan midangin kan tan thil tha an tih beisei chi a ni lova, midang hlimna siamsak ngai lo tan hlimna beisei chi a ni hek lo. Sorkar leh mipui a tha zawnga kan inlawm tawn hun hunah, ram hruaituin amah aia ram a dah hmasak zawk hunah sorkar tha kan hmu anga, kan beisei hmasawnna pawh kan chungah a thleng ang. Ram leh hnam tana danglamna a tha zawnga thlen tur hian mi smart tak, Thusawi thiam tak, mi tilawm thiam tak kan mamawh lova, mi huaisen dikna duh, mi dik rumrut, thusawi ni lova thil tih hmanga ram hruaitu hi kan mamawh hmasa berin ka hria. Thangthar mithiam politics ngaihven, thil tha duh leh duh tui tak tak kan ngah sawt hle. Hei ringawt pawh hi hmasawnna niin a hriat a, a lawmawm ngawt mai. Kan ram tan thalaite hian rilru fim leh nghet tak puiin politics hi i ngaihven zual teh ang u. A ruh lang rawtin sawi tawh ang. Ziaktu Joseph L. Ralte, Khawvel pakhata cheng theuh theuh, kan khawvel hun hman dan hi a lo inang lo thei mang e. Digital world-ah mi faten coding sumdawnna in millionaire an ni mawlh mawlh a, artificial intelligence leh robot technology-ah intlansiak leh mawlh mawlh tawh a, human genome sequencing hmanga sumdawnna an tan leh tawh mek lai leh kan raw material chu data ni an tih tawh laiin Kawng engkim maiah kut kan la dawh chu a ni si a, thil hi a ruh lang rawt rawt a sawi a, chet nghal a hun tak zet ta. Khua leh tui tha mi piangthar pangai kan nih chuan kan chenna ram hmasawnna te hi kan ngaihtuah ve tur a ni a, chu chu tu huat thu mah a ni thei lo vang. Kan ngaihtuahna leh vei zawng te chu kan pho chhuak ang a, midangte ngaihtuahna siam thar a, siam danglam thei ngaihdan kan lo nei a nih hlauh chuan mite tan malsawmna kan ti thei hlauh thung. Sorkar a ni emaw, kohhran a ni emaw, ngo a ni emaw, sawisel thiang lo an awm bik thei lo. Ram kilkhawr takah tlawh pawh harsa takah kan awm a, kan inngaihlu a, kan induh tawk viau bawk a, hnam dang kan ngai thei lo va, kan phun chiar viau bawk a, thil kan chik peih lo va, ngaihdan fumfe hi kan nei lo va, kan the dual dual mai a, Ropui ber nia kan hriat chu in tha tak tak nei a, motor leh lirthei chhuak thar nei a, thlan tla vak lova duh duh anga awm theih hi a ni deuh ber mai a. Pawisa hi khawi atang emaw a lo kal tur niin kan hre tlat a, Delhi tlang atanga pawisa sawi chhuak thei leh engtin tin emaw sum lak luh dan thiam nih chu kan intihsiakna a ni. Kan ramin ei leh bar leh sumpaia hmasawnna a neih theihna leh thil awm tha ber chu agro-based sector hi a ni. Kan ram sik leh sa leh leilung zia rang hi horticulture land tura Pathian siam a ni. Kan ram statistic tlangpui hi en teh u. Kan ram hnawn zawng hi 70% atanga 90% a ni a, thli tleh chak zawng darkar khata hmel hnih vel lek a ni. Ruahtui hi a tlangpuiin thlatin. Mm 200 vel hmu ang kan ni a, kan lei thur zawng hi 5.5 atanga 6 pH inkar vel a ni. Kan temperature lah hi duhthusam nipuiah 20 degree Celsius atanga 30 degree Celsius inkar thlasikah 7 degree Celsius atanga 20 degree Celsius inkar a ni. Tuifinriat atanga san zawng lah hi meter 700 atanga 1100 huam chhungah kan awm. Lalpa malsawm ram rim nam a ni. Engkim a tha duh tih hi thu dik tak a ni. Chu malsawm ram chu kan hmang tangkai thei tlat lo chu a ni. Mang tih ang ber tu chu ni. Eng party pawh hi thlir ila, a vawn fung cheltu chu sawi loh. Party worker 90% te thil tum ber chu an sorkar laia sum siam dan ngaihtuah a ni tawp mai. Inchei nan sakhua kan hmang a, kohhrana kan rawngbawlna chu intihzaumna atan khawvel pawn lam doctor-ah kan hmang a, sorkar hnathawk tam ber hi chuan eng emaw ti kawng tala sorkar thau sawh an tum ngar ngar a. Project tihhlawhtlin leh mipui tana tha tul thil thar duan chhuah kawngah hian kan sorkar hnathawk officer zingah sawi hat hat tur an vang ngawt mai. Ram changkang nih kan duh a, changkana bul thut kan hre thei hlawl lo. Mipui atanga thawhlawm la khawm hnem thei thei hi khawvelah an changkang a ni tih hi i hre nawn leh teh ang u. Kan hotute reng reng lah chuan a sema sem an thupui vek a, resource kan neih that sa hman dan kan thiam bawk si lo. Sorkar hi pawisa herh chhuahna khawl neitu ah kan ngai a, sorkar chu kan duh duh min petu ah kan ngai a, sorkar chu chhiah pungkhawma inrel bawl tur a ni tih kan sawi tel duh miah lo. Delhi atanga pawisa hnuh chhuah tam theih dan ringawt kan ngaihtuah avangin statistic lem te kan nei a, sorkar inchhiah tih punna tur a sawi rik hlek laiin mipui kan ang nuai nuai a. Chhiah a lo pun theihna kawng zawn a ngai ta. Chhiah reng reng hi khawi ramah pawh a lutuk deuh a ni tih deuh alh khawp hi an lo pe vek a. Khawvel ram changkang kan awh em em te ho hi an phur chu rit ve hlawm tak a ni. An sum lak luh 30, 40, 50 thlenga pe an lo ni deuh vek a. A theih dan kawngah chhiah lak dan hi zawn ngar ngar a ngai a ni tawp mai. Kan sorkara chhiah lut a tam hunah kan changkang dawn. Chhiah kan pek tam chuan sorkar neitu kan lo ni tawh ang a, a thau sawktu nia kan hriat chu kan zim tawt tak tak duh tawh ang. Mipui thik thu a va chhe dawn em? Chutih rual chiah chuan chhiah lo luh hnem theih dan tur chu sorkar tha leh tha lo tehna a ni thung tlat mai. Kan state resource hmanrua leh sum hnar ni ang ang te hi kan theih tawka tha leh awmze neiin kan hman a ngai tawh tak meuh. Kan ramah hian sum pai vir kual tirna a tam em em a ngai a, chutiang ang activities tam tur chuan entrepreneurship lam a nasa thei ang bera kan promote a hun tawh khawp mai. Entrepreneurship ti hmasawn tur chuan sorkarin eng eng emaw tih ve phet a tum tur a ni lovang. Sorkar chu sumdawnna thila khel ve tu ni lovin players te chet theihna tura an mamawh lo ngaihtuah saktu field ko tlanga players te lo fuih phurtu an ni tih hi hriatna tura bank nei zawng zawng te hian lo hre ve teh u. Private sector hi mumal taka a kal theih nan rules and acts siam ngai te chu hmanhmawh taka siam zung zung mai theih vek a ni. Entrepreneurship par a lo vul theih nan kan state chhung rorel phung, ngaihpawimawh zawng leh duhsak zawng siam dik a ngai hmanhmawh ta a nih hi. Khawvel ram tenau dangte chu intehkhin pha lo ila, keini ang bawka India ram chhunga awm state tenau deuh leh lian deuh ho intihsiakna ber chu ram pawn atanga sumpai tipungtu tur chu sawm luh a ni. Keini zawng kan ram a thlaler si a, infrastructure kan la nei tha si lova, FDI lam lam te chu kan beisei pha thei lovang kan ti a nih pawhin Indian company thenkhat Mizorama chet rawn lak chak tam tak awm ve te hi sawm lut hlauh ila, interstate investment lamah kan tlan thui thei ang. Chung vai ho chu an lo lut a nih pawhin a sen reng reng hlauva kan hnam tan a pawi ang kan duh lo tia kawng lo zawh khum tawh lovin inner line regulation in min humhalhna huang chhungah employment an siam tam theih dan tur leh GST an pek hnem theih dan tur zawng zelin duhsakna lantir ila. Kan tik tum te hi a tum tum ngawta luan chhuah tir lovin semi finish talin chhuak sela aw. Project thar kan kalpui reng reng eng project pawh ni sela amah leh amah inchawm nung thei ngei ngei turin ruahman tawih la, kan kawngpui te toll gate siam mai la, kan contractor ho zingah tender mai la, road maintenance a hman tur bak chu profit sharing kan ti thei mai ang. Toll gate fee inpek nin luat avanga lirthei inneihsiak te pawh a tawp daih mai thei asin. A nih loh vek chuan hun bi nei taka kawngpui siam a ni a, a that hlurh reng mai chuan motor neitu an pung ang a, economic activity a pun na nana chuan tax a hlut hnem dawn tihna a ni leh mai. Chutiang kan sawi ang te a lo thlen a, private sector kan tih mumal dawn tak tak chuan khawvel ram changkang chu sawi loh Tripura leh Sikkim hovin an tih dan ang deuh talin single window system leh ease of doing business kalphung te hi hmang nghal thei ila hnam dang hnathawk te kan sawr lo thei lova an tam nasa mai si. Work permit pe law law ila tuna kan DC office lamin fee an lo lak cheng 2000 deposit tih tir vel mai mai lo deuh hian service tax awmze nei an income a zirin tax slab siam ve tawh mai ila. Grape leh dragon fruits tak ngial atang pawha wine siam leh zawrh chhiah tam tak state pawn lama a luan dur durna zu zawrh pawh kan ngam lo a nih rau rau chuan biak zinna leh meeting incentive, convention, exhibition, tourism te hi introduce daih mai ang um hiang mawle. Kan biakin ngah lutuk te hi tourist te tlawh tura zawrh tham, hralh tham, khualzin tha mi te hipna tham kan nei a. Kan tlang leh ramngaw chhiat miah lovin corporate executive ho board meeting te i neih tir ang u. Kan ramah hian democratic model chu sumpai in todelh kawngah chuan a hlawhchham chiang ngei mai. Kohhran model hi i apply mai ang u. Democracy in nghahna lungphum a bul thuta hmasawnna leh thuneih siamzaina dik takin a kal ang a, khawtin hi kan in todelhin kan kang zawt zawt mai lawng maw? Eng kohhran pawh ni ila tualchhung kohhran an in todelh vek thei a, Pastor awmna hnuaia Bial Committee in a vil vek mai. Bial tam tak chu Presbytery in a awp leh a, thuneihna sang tak a nei. Chu aia thuneitu zawk leh khaikhawmtu chu Synod a lo awm lurh mai a, thawhlawm leh thilpek dawngkhawmtu a ni a, sum pai an hman danah mipuiin kan thlir ran mai a nih hi. Kohhran enkawlna kawngah chuan sum pai a pel he hauh lova, kohhran an intodelh em em laiin a mihring ngai bawkin sorkar kan enkawl a, Sorkar a tla chhe tulh tulh thung, a mak tak zet a ni. Kohhran kalphung let ling thawkin sorkar a kal a, thawhtu nih aiin zarzotu, dawngtu, eitu nih kan duh a, neitu nihna kan nei lo va. Roreltuten mipui leh ram thana ber tur aiin vote a siam em tih kan ngaihtuah a. Lali chuan tho la i awng phah lah la keiin kal tawh rawh a tih khan kha damlo pa kha tisa leh thlarau ah a chhandam a, a chhandam rual chein mawhphurhna a pe nghal a ni. Kha ke bai kha a mutna atanga thawh duh tlat lova kea a kal duh tlat loh chuan malsawmna a chang dawn miah lo tih a hriat. Chutiang chiah chuan hun bi inher vel hian Mizote hi tisa leh thlarau chung lam malsawmna leh India sorkar malsawmna kan dawng liam zawih zawih a. Kan thut hmun atanga thawpa awng phah la a, mahni kea kal mai tur kan ni tih hi kan hriat a hun tawh tak zet a ni.